nu pakhat chuan fanu du tak a hringa mahse chutia a fanu lo piang alom em lai chuan a pasal chuan poi ka ti khop mai thil shil tur poimo tak mai ka nei che ani ati ta khau mai le henu hian thloku chung a fama sabir pian ni ngak hlel tak le hlim taka alo nga thin ni chu alo thleng tareng mai ama ero chu a fanei zo hlim hlul chuan a pasal chuan thuruk anun soidang lam vek tur thil a soi chuak ta ani kumsom hne pakomi sara I chuan khuma abula thu a pasalin thlako chung alo zep to thuruk a shil chia chu oi harsa ati in a thu soi chuan a chong em maya akuta mai hupin amit menglian takamel pa chuan sara I chuan ani theilo iti tak lo ani tiro makti em inati a mahse a pasal dana tang chuan a thu tak hle ani ti hairwal ani silo khang hun chung zong khan a pasal hian dot alo shil char chuni in dota po dot satlia le dot haulam tak ani silawa chu a dot soi chuan ama le a fanu piang hlim tan sulhnu lian tak anu chha ngi don si a pasalin a shil lai chuan sara I chu abianga na takabin chor ang mai ni in a in sha a an fa lo pian ni tur hlim ema ngaklel taka alo thlir thin anuna hlim ni ber tur chu atan chuan lungai na chhum zin ni alo ni reng tamai ani a pasalin a thil shil a soi fia lai chuan lau thong emin alo ena a oi theilo ani engwangin nge kha le chen kha dot alo shil ni a pasalin a chanchin a shil zo chuan a thodeu thuta pindan chu a chho santa sara ile a fanu piang hlim chu kalsan anita ani a pasal chu cheldin adua mahse anaw nei na in hliam na awang chuan zuya wa chelding thei ani silawa thinlung na takin damdoi ina chuan hun a hmanga alung aleng em maya in sum zolawa acha hun atam zok hial thin ani ti chuan a fanu chu thatakin a en kol zela mahse a pasal in puanna anno pa in kara rin omlo na a phatsan fo thule midang kopdang anei to thu chuan a fanu chu a hlatir le thina annu fa damdoi in atanga an chhuani po chuan toma shoi turin an local lawa rilruna takin taxi akawa annu fa chuan an hota a in an thlen chuan sara I chuan dimte in kongkhar chu a honga a pasal a in puan hnu chuan in an ho huna a thil hmu le hmu lo tur te chuan a ti hlau thong lok em maya a hlau thon ange in atakin a lo thleng ta nge mai kongka a hong che chu an bung ro tam tak chu a lo om to lo ani ti a she thei ngala a pasal lem ziak banga an tar te chu lo om to lovin a phei khok le a thom hno te thleng chuan hmu to reng a lo om to lawa sara I chu in chunga luta an en chiang vel chu a pasal sul hnu engma om to lo ani ti a hriat chuan a thinlung ana in amit tu chu dan zo rwal lovin alwang zoi maya in hnit lop pa chuan naute chu naute boma chuan ada a van nei thlak takin naute bom chu alo keng tel lo hlau maya thotlenga chuan a let thal ngal topa engthil nge thleng zel le thlatam tak ave hnu po chuan a pasal hne na tangin chanchen engma a hrengai to lo a pasal alani zui zel nge ani to lo po she thiam thei to lawa a pasal chu biak adu ngoi awang chuan ni khata voi som lai te a phone thin mahse eng ang po in biak po tum thin mahse om zia reng ane chuang lawa an fanu nen chuan a thlau thlachiang ema eng thil ma aril ru thlak tir theile tu tur an om to lo ani chum khat chu sara I chuan a fanu nen an thalak chu a thian thabir kumsom thum palimi thomasa avathona amamo huna pianga ani chu atana omreng chen ani a sara I po chuan a thian pa chu tuna po atan ala omrengang ti aring tlata a thalak thon te po chu thomasa chuan a pasal alo hmu nge yang ti atiama ti chuan a thalak thon hnu ni thum liam hnuwa po a pasal hne na tangin engma chanchin sha tur ala om si lo chuan sara I chu ati beidong em maya mahse chutia beidong taka a om lai chuan rin lo devin number shiat lo atangin message adong tatlat maile
chu mahse sa chuan a Fanu nena an veng parka kaltura somna alo inziaka a hmu vele sara I chu man mo em a insiamin a Fanu chu nauti bom nor kal thein ang chia chuan da vatin park lampanin an kal ta thuaya an va thlen chuan a pasal lo thu chu awa hmu a in cheidan te chu lo dang lam vek to in mui multe alo zwa to a mahse mi sangtil zinga po sara I chuan a pasal chu a thei ngal chat ani a pasal lampan chuan a tlana a pasal a hmuche a hlim lutuk chu a pasal bula chuan a zuang tor man che pani mahse a pasal thil ken lai a hmu chuan a thinlung chu nasa takin a ke chenon leta sarai chuan a pasalina a pek envelope chu lauthong le shil hai tak chungin an honga a chunga mi a zuk hmu chuan dan rual lavin a mitui alwang zoi maya chu thil chu in chenna le kha alo ni reng mai a pasal chuan sarai nen chuan engkonga ma in hnim hnai adu to lo awanga in chenna le kha chu lo keng alo ni reng maya annu pa inkara rin omlo na kum khat chung alo ngoi bo pui to chu a pasal chuan a top wang na atan aron kengta ani khatia sara in naw apai ti an sha chwa khan a pasal chuan a fa ani theilo ti a shachang em maya mahse tu lakami nge lo ni ta ang ani la fanei theilo jing ani ti a in shachang hle si a Fanu an nei hlim hlut khan anupui sarai chu arin omlo san fo thule aru ka midang kop anei tho shil topin hetiang hian a pasal chuan thutluk na siam felin a in thiar film santa zokta ani ti chuan in chenna an ti fil ma thla enge mozat she tak an paltlang hnu chuan in chenna le kha pu an ti fil theita sarai po me chezalen alo ni leta atopa chuan a pasal po chu angai tuan atang chuan a kalsan ve theita a chu a pasal hlui ni ta a thian thaber ni bok thomasa anuna alo let le hnu chuan ani thomasa chu a Fanu pa nge chu ani a engtik lai po in anta na omringa anin kara hmangai na tho khatlai lo parvul to chu tivul non le in hlim takin an kho sa ho ta zoka an lo chak em le an lo song to thin chung ko hlim tak chu an din don ta ani